Awle, Mizoram Thalai Kristian Pawl Inkhawmpui vawi 48na hmang tura palai lo kal zawng zawng te leh Internet leh TV lama chhemtute zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, vawiin hun pawimawh leh hun tha tak mai min petu Pathian leh MTKP hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Tun tumah hian thupui pawimawh tak Pathian hnaih rawh u tih hi thlan a ni a. A bikin tunlai kan thalaite mamawh lian em em ni te pawhin a lang a. Hemi thupui then hrang hrang chhungah hian han thual ve leh chak deuh deuh te pawh nei mai ila, hun kha pek kan ni a, tuk bik a ni a, tin thupui pawh then hrang hrang a awm avangin kan rilrua thil dang awm te ka sawi kual lo vang a, vawiin hi mission pual tih a nih avangin Pathian hnaih rawh u tih kha mission thlirna, mission tarmit bun chungin kan thlir anga point pathum vel la chhuakin thuchah sawi kan tum dawn a ni. Darkar chanve pek kan ni a, chumi chhungah chuan inkhung ve hram hram chu kan tum a, ka thei lo hlek a nih pawhin ka pel tam lo turah chuan ka inngai e. Pathian thu i lo chhiar ang. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a, zan hi a ral lek lek tawh a, khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu pahin eng thuamin i inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaihhmang a awm lovin, insual leh in itsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Lalpan a thu kan chhiar, kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Kan Pathian chungnung ber van a mi? Tun tuma MTKP inkhawmpuiah hian nangmah hnaih a pawimawh zia te, a tul zia te, a hlawk zia te min zirtir chho mek a lawmthu kan hrilh a che. Tun hunah hian he thupui hmang hian mission pualin hun kan hmang dawn a ni. He thupui kan ngaihthlak atang hian thlarau bo kan veina kawngah leh I tana kan nun kan hmanna kawnga pen khat tal a hma kan sawn theih nan i thuchah kan puan tur hi Thlarauvin mitin te thinlungah thu sawiin min tih nun sak ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu ka rawn dil e. Amen. Awle, khi dar 11 khi kan tehna turah kan hmang mai niang chu. Tun tuma kan inghana Jakoba lehkha thawn hi uluk taka kan zir chuan AD 70 hma hleka ziak niin an sawi a. Tin, Israel hnam sawm leh hnih, hnam sawm leh hnam hnih khawvel hmun hrang hranga darh ta te hnena fuihna thu a sawi a ni. Chutah chuan an awmna apianga a eng ni tura a fuihna kan hmu a. Tah chuan ringtute awm dan tur te, an khawsak dan tur te, an awmna pianga an pawimawh zia te, khawvel nena inhrianna erawh chu thil hlauhawm a nih zia te, chu chu Pathian hmelma nihna hial a nih avangin khawvel nena puan inzawna insiam rem lo tur leh Rinna a ding nghet tlat a chu an rinna chu thil tih kawng tinrenga ti lang tura a fuihna a ni. Chutiang anga khawvel mite khawvel nena an insuihzawm mek lai chuan ringtute chu Pathian hnaih tlat turin he lehkha thawn ziaktu hian a fuih a ni. Pathian hnaih tih chu a thupui hrang hrang kan ngaithla tawh a, thinlung a hnaih tih te, amah nena nun inzawm tih te, amah nena leng dun, Pathian nena nun inzawm tlat, inbe pawp, inkawm, inpawl, mahni duhthu ngeia Pathian hnena intulut tihna te pawh nia tawng bul lam kan en chuan amah lal ber a nei a, kan nuna number one a Pathian kan dahna kha. Pathian hnaih awmzia chu ni tiin han sawi nawn ve leh lawk ila. Pathian hnaih rawh u tih hi mission thlirna atangin vawiinah hian kawng thumin rawn sawifiah ka tum dawn a ni. A hmasa berah chuan Pathian hnaih rawh u tih tawngkam hi warning a ni. Inral ring tura inkohna, inhriattirna, warning, a ni. Warning reng reng chu ngaih pawimawh kha a hretu tan a pawimawh em em a ni. Khawvela accident thleng tawh zinga rapthlak ber an sawi ve fo chu kum 1912 April ni 14 a khawvel lawnglian em em Titanic pil chungchang kha a ni. He Titanic hi April ni 14 1912 ah zanlai dar 12 ah Atlantic Ocean ah khan tuifinriat dum kuk mai thuk lutuk mel tam tak a thuk ah khan a pil ta ruai ruai kha a ni a. Kha lawng khan chanchin a ngah em em mai a, engvang a pil nge tih pawh hi an chhui nasa em em a. Chung a pil chhan an sawi te zinga mithiam ten an sawi pathum chu pakhatna chuan warning an ngai pawimawh lo a ni. Kha lawng khan warning a ngai pawimawh lo. Tin pahnihna chuan pil thei turin an ngai tlat lo. Tin a dawt lehah chuan a pil palh pawha tia inchhan chhuahna lampang kha an ngaihtuah tel miah lo a ni. Chung zinga lian ta bera chu warning a ni. Vawi sarih zet mai kha lawng khan vur tlang lianpui mai a sut hma khan warning a dawng a, amaherawh chu chu warning chun ngai pawimawh tlat lova a chhungah an chuang a hlim em em in an awm a, a hun lai chuan a ropui bawk a khawvel kal thei an ti a, nawmchenna chi hrang hrang a chhungah a awm a, Chaw ei theihna tur pawh mi zanga zetin a ruai an ṭhehna tur a awm a, tennis court te a awm a, swimming pool a awm a, lamna a awm a, mi hausa ho nawm chenna a awm a, zu leh sa khatiang chen tur tam tak kha a awm a ni. Amaherawh chu chu lawnglian ropui leh khawvel ina a chhuan leh hmuh a chak em em a chu a vawi khat zin chhuahna a tum ram New York thleng zo lovin Tuifinriat dum kukah khan a pil ta ruai ruai mai a, a chhan chu warning a ngai pawimawh lo a ni. Kha lawng kha khatia an zin chhuak a ni hnih ni thum a thang hnuah khan a tlan pur pur mai a, amaherawh chu April ni 12 zanah hian a bul lawkah khan lawng lian fe fe California leh Carpathia lawng tih khan zin ve a, Chung mite chuan zanah chuan kal chi ni lo, a hnuaiah tuifinriat dum kuk hnuaiah khan lang si lo vur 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 lian pui pui tlang tiat tiat a inhung a ni tih an hriat avangin an ding ringawt kha a ni. Chutih lai chuan Titanic kha hlauh nei miah lo khan a rawn tleng ta zur zur mai si a, tah chuan Carpathia leh California lawng atang chuan thir hrui an va thawng thin a, I hmah khan vur tlang lianpui mai a awm a, kal tawh suh, ding tawh rawh tih kha message vawi sarih zet an thawn a ni. Nimahsela chu message chu duty chuan a hlawm hnawk mai a ti hian, Kan chuanna lawng hi Titanic a ni tih an hre ve lo nih hi a ti a ni. Amaherawh chuan an harh meuh chuan tui hnuaia tlang aia lian mah Vur tlang lo in hunga kha an su ta a, a pawp ta hawk mai tah chuan tui a rawn lut ta zur zur mai a, reilo te ah tuifinriat mawngah chu lawng ropuia chu a pil ta a ni. Warning ngai pawimawh se khatiang thil kha thleng lovang. Unaute u, Pathian hnaih ro tia Bible in a min sawi hian warning a ni, inralrin a hun a ni. Engvangin nge chu inralring tur chuan min tih kan tih chuan kawng hrang hrang a awm thei awm e. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Johana chuan thawnkhatna bung hnih chang 17 ah khan min hrilh a. Chu khawvel boral mek a chu chang 15 ah chuan khawvel hi hmangaih suh u la, a chhunga awm te pawh hi hmangaih hek suh u tiin khawvel hmangaiha a chhunga intat lut lo tur leh Pathian hnaih zawk turin min ti a ni. He thu ka inbuatsaih lai hian ka inngaihtuah ka inngaihtuah a, Pathian hnaih hi tha a ni tih hi a tha ti lo in awm em tiin ban phar dawn ta ila tuman in phar ka ring lo. Vawinia biakin thleng phak ngai lo, kan unaute ruihhlo bawi atang te pawh hi Pathian hnaih hi tha i ti em tih lah aw an tih vek ka ring. Engati nge chuti taka tha ti vek si kan hnaih theih tlat lo kan tih chuan he khawvel ngainatna, He khawvel boral mek, Johanan a chakna te chawpin a boral mek a, hmangaih su a chhunga awm te pawh hi inhip buai tir su a tih hi kan chelh tlat a, kan vuan tlat a, chumi boral mek chuan tunah hian min pilpui mek a ni tih ang zawng te pawhin a ngaih theih a. Chu taka chu Jakob-a bungli-ah hian Khawvel nen inthian chu khawvel nena inthianna chuan isikna te, awhna te, duamna te, inthahna te, tualthahna te, rukrukna te a hring mai mai si a. Chu aia rapthlak chu khawvel nena in insiam rem a puan in inzawn chuan chu chu Pathian hmelma nihna a ni tiin warning hmasa ber min hrilh a ni. A dawt lehah chuan Diabola chu ei theih tur zawngin a phi ruai a ni, tiin Petera chuan min hrilh a. Ngaihven ula fimkhur ro u, Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai a ni, tiin Petera chuan bungkhat, thawnkhatna bunga chang riatah min hrilh a. Vawiinah hian kan hmelma pa Diabola chuan thalaite tana thil it awm tak tak, chak awm awm tak tak, nuam awm tak tak, hlimna ni awm tak tak a rawn tawk tar zut zut a. Vawiinah phei chuan kan phone ah thil tha leh mawi duhawm it awm apiang a rawn chhawp ta zut zut a, chungte chu kan tan a tha emaw a nuam emaw tiin mi tam tak diabola thlemna thangah kan awk a, min ei a, min ei ral mek a, min sawisa mek bawk a nih hi. Chuvangin diabola thanga kan awh loh nan Pathian hnaih ro u tiin warning min pe a ni. A dawt leh ah chuan Pathian hnaih chu a tha a. Tih kan sawi rual a lehlam a lo awm chu amah hlat chu boralna a ni tih hi a ni. Bible-in chu chu chiang takin a sawi. Davida chuan Psalm 73 chang 27 na Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni. Ngai teh, nangmah hlata awmte chuan boral dawn sia. Nangmah tlansantute chu i ti boral ta vek a, a ti a ni. Vawiinah hian Pathian hlattute, Pathian hnaih duh tlat lo te hi chu an boral dawn a ni a sawi tia sawi ang hian a va dik em tru? Tizawng hian ka ngaihtuah. Hmangaihtu hlata awm hi boralna a ni. Min hmangaihtu, min duhsak ngawih ngawihtu thu a awm hi nunna a ni a, chumi thu awi duh lo leh hlat chu boralna a ni. Saul a lal ropui em em pawh kha amah hmangaihtu Pathian hlat zawnga awm chuan a tawpna chu va rapthlak em. Samson-a mi chak huaisena pawh kha Pathianin hnaih lo tura tih hmeichhia a hmangaihnain a vuah tlat a, a kuah tlat a. Chu a hmangaih tlat i chuan a tawpah a mal chungah a muthilh tir a, a duh ber mal chungah Samsona kha a muhil a, a nge ni a lem vel a tichuan hmanzanah kan ngaihthlak tawh kha. A rilru hriatchhuah tumin vawi tam tak a dawp hnuah a tawpah chuan chu a hmangaih tak i lakah Pathianin a hnam dang ngaizawng lo tur leh nupui a nei lo tura tih kha kuah lui tlat a. A tawpah chuan chu a hmangaih tak chuan a phuar hlawm ta a, Filistia mite kutah a pe a, an sawisa mitmu an ker chhuah sak a, ama nunna thapin kha indona kha a ti tawp thei ta chauh a nih kha. Absalom-a chu a pan a hmangaih em em a, a pa hlat zawng zelin a kal a, a tawpah chuan thihna rapthlak tak chu a va cho chhuak ta a nih kha. Khawvelah pawh hian Pathian hlata awm te, Pathian hnaih duh tlat lo te chanchin sawi tur a tam mai vawiinah hian chung chu kan sawi hman lovang. Tun hnaiah khan WhatsApp leh YouTube velah Pathian hnaih duh lo tute an boral dan rapthlak pui pui an rawn chhuah a, eng nge an source chu ka hre lo a, a dik chen a awm awm e. Marilyn Monroe a hun laia mi vannei hmeltha lak em em US President John Kennedy leh Robert Kennedy-a pawh an unau a ngaizawng a tibuai thei khawp. Hausa em em mai kha Billy Graham-a'n vawikhat chu a zuk len chilh a. Pathian thu zuk hril a tum chuan Marilyn Monroe chuan, Ka pu, i Pathian hi ka mamawh ve rih lo ve, a lo ti a nih kha. Chumi a sawi atanga kar hnih lekah chuan chu nula hmeltha hausa tawn taw chu saruak ngal ngatin a khumah thi a chhar a ni ta a nih kha. Pathian hnaih chu boralna a ni. Thawnthu pakhat an sawi thin. Vawikhat chu Tuilian hi tlangram atangin a rawn luang thla hum hum mai a, luiah khan a rawn luang lut a tikhan vaukam ami thil a rawn len thla tup tup mai a. Lui mawng lamah chuan tlangval pathum vel hi an awm a. Khang vaukam ami in Tuilian ina a rawn lak atang khan thil hlu awm deuh. deuh kha an lo thlang ve nghauh nghauh mai a, remchang an lo la aniang. Nakinah chuan tlangval pakhat chuan heti laia dum deuh lianpui mai thingrem ni awm tak rawn lang nulh nulh kha a hmu a, e saw saw thil hlu awm takin a tia a va hleuh phei a, chu tui lianin a rawn len thlak thil dum lianpui mai chu a va pan hnai a ni, a va hleuh phei a. A va thlen hnaih chuan eng thil hlu leh thingrem mah lo ni lo a, savawm kha lo ni a han ti alawm. Chu savawm dum ren run lianpui mai chu a va man takah chuan an inchai buai ta. Vaukama thiante chuan, Thiana, thlah la, rawn hleuh phei vat rawh, a ti hlum ang che an ti an lo au tuar tuar a. Chupa chuan thei leh thei lo hian a rawn au let a. Ka thlahna chu rei tawh aman min chelh tlat alawm a ti. A hnuk hlum ta a nih chu. Vawiinah hian thil it awm tak, thil hlun it awm taka kan ngaih te, kan pana ruihhlo te, nula tlangvalna te, khawvel finna leh sanna te kan um a, ruihhlo te kan tem a, kan chhin a, a tawpah min man beh hnuah chuan thlah duh mai la, kan thlah thei tawh lova min hnuk hlum mek a. Chutiang anga mi tam takte Diabolan a thang a awh tir a, chu khawvel boral mek a, boral nih pawh inhre lo va, kan thalai tam takte an liam mek lai hian i har ila Pathian i hnaih ang u, chu chu warning a ni tih hi vawiina thalai inkhawm zawng zawng te hnenah a hmasa bera ka sawi duh chu a ni. Pahnihna chuan. Ringtute harh tura min ko na a ni. Pathian hnaih rawh u tih hi vawiina thalai kalkhawm nu leh pa te pawh kan niang rawngbawltute harh turin muthlu lo turin min ko na a ni. Khawvel lawng hi tunah hian a pil mek a, mi tam tak chu khawvel nawmna leh mawina chuan a hnuk pil mek a, kan thalai tam tak Vawinia kan khawmpuiah pawh member a hming a ni ve si, hemi thleng ve phak reng reng lo, Pathian hnaih hi a tha tih hre ve, mahse hnaih duhna thinlung pawh nei lo. Vawiinah hian vakbo tam tak pil mek an awm a, chung mite chhan chhuak tur chuan nang leh kei hi kan harh a ngai a ni. Lal Isua hre lovin sang tam tak tunah hian an liam mek a, Lal Isua chanchin tha hi hrilh duh mai la, Lal Isua chanchin thalna tha hrilhna hun tha pawh hi a tlem em em tawh a ni. Tun hnaiah kan hria, India rama kan rawngbawlna ringawtah pawh harsatna kan tawk nasa em em a, mahni lawka Assam-a kan rawngbawlnaah chuan kan missionary te man tur leh kan mit kan eng nge ni kan thuhriltu te hial pawh vawini thlenga court anga kal ngai khawpin a Kristianna duh lo tuten min um zui a min bei mek a. Nimin piang maiah khan kan AGS service chu Arunachal atangin a rawn hawng a. Vawinia Arunachal an titi lian em em chu Arunachal-ah pawh khin Kristian percent khi a malah chuan an tam ber tawh. Zalen deuh a rawng kan bawlna hmuna an thu thar chu tun March thla lo awm turah hian Setana bill tih kha pass turin an buaipui leh ta rup rup mai. Sakhuana harh tharna a thleng ve a, Donny Polo an ti nung thar a, keini Kristian te ang chiah hian an inkhawm a, chawlhniah te thawhlawm te an thawh ve a, tiang chuan Kristian te min counter turin tunah hian Setana bill an mung leh mup mup tawh a, chung zawng zawng chu Harh a hun a ni. Paula chuan Rawmbuk 13 ah khan, Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin heng thu hi hnenah ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a, zan hi ral lek lek tawh a khua var dawn ta. Chuvangin thim a thil tih chu pahin eng thu amin in thuam ila, chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Harh a hun, tunlai thil awmzia TV a kan hmuh te, news chi hrang hrang a kan hmuh te hian khawvel buai zia, chiri zia te, khawvel chhiat tawh zia te hian min ti harh mawlh teh se, thawh harh a hun a ni. Harh a hun tih hi tunlai chu ka thu ken a nia, au pawh ka au ve nasa khawp mai a, mahse maw, Kan hriat tam ang hian kan harh mang tlat lo. Kan bengah lut a, kan harhpui mang tlat lo. Kan bengin a hria a, kan harhpui mang tlat lo. Meng reng hian a lo hmu thilh theih khawp mai. Serkawnah quarter hlui kan luah ve a. Zing tawngtai inkhawm kan kal ve thin a kan nupa hian uite pahnih bengchheng zeuh mai hi kan kawl a kan fate uite kan han hawng hi chu an chhuah chak hian lo beleu nasa thin mai a an chiau tuar tuar a kawngka va hawn ve leh chuan an reh hmak an rawn chhuak a chhuah an chak kha ni thenawmte tiharang tih kan hlau em em thin a Khatia vawihnih vawithum a tih hnu khan ka ngai a tha ta lo va, tukverh bul lawkah khan kan nau pakhat hi mu thin a, a harh ngai tlat lo ni chu, chung uite uite bengchheng leh belevah khan ka ringhlel ta deuh a, tuk khat chu ka zawt ta a, hei uite chhuah chak beleu leh chiau vak vak hi i hre lo mi ka ti a, hria e a ti a, i hriat chuan enga tinge kawngkai hawn mai lo, kawngkai hawn chuan rawn chhuak mai si a ka ti a, ka harh tlat lo alawm a ti. Harh tlat lo, tiru, harh duh tlat lo, sawi harh tak tak hi vawiinah hian kan ngai a ni. Jona chu maw Ninevi khua kal la ka thu va tlangau pui rawh tih khan Pathian tir lo lama kal lui a, Tarsis pan tur lawng a hmu a, Joppa khua a chhuk a, a chuan man a pe a tih kha Jona bung khat chang thumah kan hmu. Tichuan lawng chhungah a lut a, lawng chhung ril berah a lut thla a, Jona chu a mu a lo muhil der a. Pathianin an ko zui tak tak mai a, thlipui nen, ruahpui nen an um zui tak tak a. Jona chu a harh thei tlat lo. Lawng hotupa chuan, Tho rawh, tho rawh! Enga ti ngei mut reng i Pathian ko ta che? tiin ringlo mite sawi harh ngai khawpin Jona hi a lo muhil nghet ta a nih chu. Helai ka zir apiang hian kan Bible meuhin a muhil a ti tlat mai a, awi lo thu chu awm lo mahse muhil der harh duh lo hi ang ka ti ber a. An hun laia thing lawng ve kha maw ni turah ka ngai a, tunlai anga thir lawng changkang leh phui khep khup kha ni dawn lo va, a bula miten Pathian an au an ṭe ṭeng ṭung an bungrua an paih chhuak a, a mu tluk tluk kha ka ring thei tlat lo va. Pathian ko lo lama ka lovanga inchhirna te kha nei ve ka ring a, a harh duh lo lui ni hian ka hre tlat a. Kan rawngbawltu pakhatin chang rukna thu hi chhiar sual a, Jona chu a mu a, a lo muhil der a, a ti a, chhiar sual ve a ni, muhil der a tih kha. Mahse muhil der a ang em a ni. Muhil der kaihthawh hi har zawk, muhil tak tak chu han insawi ila kan harh mai a, muhil der chu maw kan tang tlat vawiinah hian i muhil der lo ang u, harh a hun tawh mi tam tak sualin thihna lamah a hnuk liam mek a, chuvangin i harh ila, i intifai ila, heng zu leh drugs leh hluihlo khawvel ina rawn chhawp hrang hrang lakah hian i intifai ila, kan thuam dik tak Lal Isua chu inthuam ila, rawngbawl turin i chhuak ang. Kan missionary tam tak vawiin in rawn inkhawm ka lawm hle mai. Lal Isua hian inthuam ila, Lal Isua inthuam turin ama pawlna nung Pathian thu chhiar leh Bible chhiar leh tawngtai te kha lo taima ula, thil tih theihna nen eng chhuak a rawngbawl turin he Pathian hnaih hi a va han pawimawh tak em. Vawiinah hian a pawimawh ka ti em em ka sawi leh duh chu kan harhna turah chuan a goal ah kan chhui lut em tih hi pawimawh berin ka hria. Inkhel reng rengah hian maw mual laia tih mawi ai chuan mi opponent te goal inkar a pet luh kha pawimawh zawk. Eng ang pawn inbuatsaih in han ti nalh vel mai la kan lama luh reng chuan awmzia nei chuang lo. Chuvangin heng kan MTKP khawmpui te, a kan pandal a ropui e, kan sound system te, kan uniform te hmasawn zel a pawimawh mahse hei hi a goal a ni lo tih hria ang u. Thlarau bo kan man em? Krista ah kan inti chak tawn em tih hi pawimawh berin ka hria a. Heng kan khawmpui te hian thlarau bo kan veina kawngah te he ram chhungah ngei pawh thawh tur mi bo tam tak kan member te leh kan member ni kher lo te pawh chhan chhuah ngai an awm lai hian he kan khawmpui hian nang leh kei hi pen khat talin Pathian min hnaih tir mawlh rawh se. Sanghnih leh sawmah khanin Bangalore-ah lehkha ka zuk zir ve leh a, fa panga neih hnuah khan Pastor khan lo awm ve teuh mai a, Ho u, Bangalore-ah hian Mizo Football Association hianin inkhel an buatsaih ziah sia, i chhuak ve ang u kan tia kan chhuak ve a ni. Kan intiphur a, Pastor rual kha tlangval chu pahnih khat chuan awm ve bak zawng chu fa pahnih pathum nei vek kha kan nia. Hlawh nei kan ni bawk a, kan luh kan team kan in register ni atang khanin committee na han but kha kan bun lut deuh titih tawh mai a, kan phur bawk a. Kan han committee zet chu ropui khawp mai. Mizoram aiawh te kha kan lo ni fur mai a kan tlangval lai chuan. A tu ka tlangval rual kan khel tur kha chu kan phur khawp mai. Tah chuan kan va inkhel ta a, kan uniform a mawi em em a, boot thar vek kan bun bawk a. A England an tih dan te kan an hre ve kawr chung nen hial khan luh kha kan tum a ni necktie nen. A chu em chu ni lo vek kan tia. Kan han inkhel ta a, Engineering College tlangval rual ho chuanin Putar tih khan min han ti tha duh lo vel a, keini kha kan tang ve phut mai kha ka pet goal ta hlauh mai a. Ka pet goal ve leh chuan aw tih goal bel a ngai tawh lo, kan lama inhnawh hmiang kan ti. Penalty box pawnah khan an inhnawh tlat mai chuan mang ang ve khawp mai an lo fit em em bik si lo. Min khalh tlang dawnin kan han kal thlu a, an han thinrim dawn a pastor kan lo nui vur vur bawk si a. An ti an tia kan chak der a nih chu a va nuam em. Zana kan committee a tuka kan khel leh tur chu kan phur em em tawh mai a. Blackboard ah chuan ti hian i tiang a ti hian i tiang a kan tia a goal deuh reng a ti. A va nuam em. A tukah chuan kan inkhel leh ta a, tunlaia 4-3-3 tih vel, 4-4-3 tih vel formation kha kan hmang lo, Christmas tree formation a ni tawp. Hetah pet goal tur zum tawkin pakhat a awm nga, bak zawng zawng chu tan arh vek tur. Goalie a hmawrah a ban angin a awm ang. Kan han apply leh ta nih chu kan inkhel tak tak mai a, hmani kan inkhel kan lo zawi tawh nen an lo thiam ropui si a, min bum min bum mai a. Kei phei chu ka four wheel vel ka bawk vak vel tih han inthlak tur chuang kan awm si lo. A hahthlak khawp mai defensive game ringawt hi chu maw. Theihtawpin minute sawmkaw chhung kan tang ve a, a tawpah chuan kan van duai ta hlauh mai a, si sawm pakhatin. Kan chak lo chu kan ti duh miah lo, kan van duai kan ti zel a. Kan vanduai a ni ringawt mai na. Vanduai ve tak chu kan ni. Sisawm pakhat hmingkim kan phur a nih chu. Unaute u, kan inkhelnaah hian maw helaia chheh vela tihmawi ai hian a goal taka chhui luh kha chakna hnehna a ni a. Vawiinah hian a mawi em, a ropui em, a hlu em, a hlung em tih piah lamah khan a goal-ah thlarau bo kan man em tih kha kan en a pawimawh khawp mai. Tah chuan vawiinah hi chuan defensive mahni inveng ringawt ni tawh lovin attacking football i khel ve tawh ang. Kan hmelma pa hi Lal Isua eng thuam a inthuam hian i harh ila, Lal Isua hi thuam ila, kan thuamah hmang ila, Pathian ralthuam famkim te kha inbel ila, kan hmelma hi i bei ve tawh ngut tiin ka insawm a ni. A tawpna ber point-ah chuan He Pathian hnaih rawh u tih hi malsawm dawng tura a thutiam a ni, a promise a ni. Pakhatna khan warning a ni, vauhlawkna. Pahnihna chuan harh tura min kohna. A pathumna chuan thutiam a nei tel alawm. Pathian hnaih rawh u, an in a hnaih ang cheu, a va nuam em. Pathian thianghlim leh ropui hian nang kei leh misual hi min hnaih a in ring reng a, kan au ei phakin a la awm reng a nih chu. Pathian hnaih ro u anin a hnaih ang che u min ti tlat mai. Mosea chuan Deuteronomy bungli chang sarih kan Pathian ang kan ko hun apianga min hnaih ve thin hi tunge Pathian dang awm ve le a ti nih kha. Tin chu mai chu ni lo, Psalm 145 ah chuan amah kotute chu Lalpan a hnaih thin a, tih tak zeta amah autute chu a hnaih thin tih min hrilh a ni. Unaute u, rinna fak hlawh Hebrai bung 11 a kan hmu Mosia te, Davida te, Gideona te, Baraka te, khang zawng zawng kha nang leh kei anga chak lo chang nei Pathian hlat ve thin an ni. Davida nge kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni titu pawh hi maw? Hlat tak a awm ve thin kha a ni. Pathian hnaih khawhar thlak zia hriat hnuah chuan a sual sual zep ruk a zep peih ta lo a, Pathian hmain ngaitlawmin a inbun ruak a, Lalpan a hnaih leh a ngaihdamna famkim a chang leh a. Vawiinah hian nang leh ke tan hian Pathian hnaih hi a va tha em? Psalm 16 na chang 11 ah chuan i hmaah chuan hlima khah liamna a awm a. Unaute u, thalaite u, kan Pathian hian amah hnaihtu te hnenah thutiam chu maw hlima khah liam a ni. Vawiinah hian khawvela thalai tlan te hian eng en zawn hlimna, lawmna, thlamuanna, lungawina, hahchawlhna an zawng a ni lawmi. Nimahsela maw i nun kha a petu che Lal Isuan a luah phawt loh chuan i nun khua ruak reng ang. Blaise Pascal-a, French scientist philosopher ropui em em chuan ti hian a sawi a, Mihring Pathianin a siam hian amah chauhin a luah tur hmun ruak pakhat hi a siam a ni a ti. Pathian chauhin a luah khah theih hmun ruak pakhat hi a awm a, chu chu luahtu tur dik tak Pathianin a luah phawt loh chuan i nun khua a har reng ang a, i nun a tui hal reng ang a, hahchawl lovin i awm ang. Nimahsela a luahtu tur dik tak Pathianin a luah a, amah nen a inhnaih phawt chuan maw vawiin zawn hlimna te, lungawina te, muanna te, hahchawlna te hi nangmah khan a lo luang lut tawh dawn a ni. Corrie ten Boom chu Nazi hovin tanin rip chhunga an khung a, nasa takin an sawisa a, a nei zawng zawng an chhuhsak a, pindan rip chhunga thim a awm laia a testimony chu hei hi a ni, Ka nei zawng zawng min chhuhsak a, min chhuhsak thei loh pakhat a awm a, chu chu Isua hi a ni a. Chu Isua chauh chu ka neih hnuah amah chauh chu ka mamawh chhanna kim a ni tih hi ka hre chhuak a ni a ti. Vena en unaute u, i mamawh i zawn thin chhanna kim kha Pathian hnaih hi nia, Isua hian a awm a ni tih lo hre nawn leh ang che. Mahni lawkah missionary nula pakhat chu missionary dil tura rawn kal khan kan lo kawm a, i nu lei pa missionary in ni sia, engati nge rawn dil ve? Missionary hrehawmzia te, A, an retheih zia te, an awmna hreawm zia te engkim i hre sia, engati nge i rawn dil ve? Ka tih chuan ti hian min chhang a nih chu chu nula chuan, Ka pu, hausa berin ka inhria tia. Tichuan sawi sual leh deuhin inhria ni maithei. Kan hausa ka tih chhan chu maw, ka nu leh ka pa missionary a an hnena ka awm ve chhung zawng khan, Ka mamawh piang Pathianin min pe. Chu chu ni kan hausa ka tih nai. Vawiin unau te u, i mamawh i zawn thin a kha. A chhanna chu Pathian hnaiah hian a awm a. Missionary te u, he Pathian hi Bible chuan Pathian chu eng a ni, khawngaihna a ni, hmangaihna a ni ti a. Chu eng chu kan hnaih poh leh Kan lo eng zual ve zel a, chu eng kan hnaih poh leh kan bawlhhlawh zia kan inhriang a, keimahni a ngaihmawh sim tur a rawn piang chhuak zel a, amah kan hnaih poh leh kan lo eng zual zel a, thil tih theihna nen chakna nen rawng kan bawl dawn a ni. Tin chu mai chu ni lo, a malsawm tiamah chuan maw? Jakob-a bungli chang sawmah khan Lalpa hmaah chuan inngaithlawm ula chawisang ang che u. Amah hnaihtu te hi Lalpan chawisan a tiam tlat a nih chu. Min hnaih la ka chawisang ang che. Ka rawngbâwl la ka chawisang ang che. Number one ah i nunah khan min dah la ka chawisang ang che. I nun kha min khalh tir la ka hruai ang che, ka chawisang ang che min ti a nih chu. Carry on the road hla kha kan hriat ti ru. Jesus take the wheel. Lalpa ka nun hi khalh mai rawh. Keimah in ka in khalh chuan ding lama maw ve lama maw pen sual na tam lutuk. Ka peng bo leh mai ang ka nun hi nangman khalh rawh ti la. Vawiin hian chu i nun khalh tu a Lalpa i nei chu Pathian hnaih dan dik tak a ni. Rawngbawlna pawh chu ai pawimawh chu awm chuang lo. Sangkhat zakua 24 ah khan Olympic-ah Eric Liddell-a chu Scotland aiawhin khalai chuan Great Britain a niang chu a tlan ve a. Meter za final ni chu Pathian ni ni vangin Pathian tan a inserh hrang ta a tlan duh ta lova. England mipuiin an haw em em a, ram phatsantu an ti a, chanchinbu a chhe thei ang berin hming an chhuah a. Nimahsela tawngtai ngat ngata meter zali ah chuan a hming a ziak lut ve leh a, chutah chuan record ropui tak mai a va siam ta. Chumi in tlansiak hma chiah chuan tlansiakna rin chhunga awm tawh hnuah mi pakhat hian lehkha a rawn pe a an ti. Helai thufing bungli chang riat teh hi lo inziak a, mi chawimawi la ka chawi sang ang che tih teh hi. Chumi hum chung chuan Eric Liddell-a chu tlan ta a, Lalpan pakhatna a nih tir a, a chawi sang ta a. Tiang chuan England leh Kristian te ti hming thatu tiin a hming te an lo phuah ta hial a nih kha. Vawiinah hian Daniel-a leh thiante chuan Pathian an hnaih tlat a, a chawi sang mai a. Josefa chu hmeichhiat mipatnaah thlemna rapthlak tak tawk mahsela Pathian a hnaih tlat a, Lalpan a chawi sang ta mai a. Vawiinah hian kan Mizo thalaite zingah. Rimawi khawvelah te, infiamnaah te, Lalpa hnaih tlattute hi ni, Lalpan sang taka dah te hi ni. Heng kan TKP member zingah pawh Lalpan infiamna huangah te, rimawi khawvelah te, khawvel hmun danga phochhuahtu a chhup a phochhuah te, eizawnna kawnga sang tak taka dah te hi Lalpa hnaihtute hi ni tih hriain i harh thar ang u. 2004 ah khan vanneih thlak deuhin he field ah ngei hian thuchah ka sawi ve tawh MTKP inkhawmpui ah kum 25 liam tawh nih chu. Chumi tum chuan kawppui zawn chungchang ka thupui a ni. Tah chuan thil pakhat thalai te ka present a an hlawkpui em em a. Vawiina kan thalai hruaitu te hi ka present nawn atanga nupui pasal hmu kha an awm teuhin ka hria. Lo ngaithla ru aw ka hrilh nawn leng cheu. Beng an chhi e muthlu ho pawn rawn harh sang sang mai. Mathai bung sarih chang sarih chuan dil ro ti chuan hawn sak ang che u. Zawng ro ti chuan in hmu ang. Kik ro ti chuan an hawn sak ang che u. A formula hi a tawi lutuk. Nupui i zawnna, pasal i zawnna, i ei zawnna kawnga kawng tin renga dil la, zawng la, kik rawh. DZK hawn vek ru aw. Pathian a hmasa berah i dah phawt ang. Chumi hnuah amah hnenah i dil ang, i zawng ang, i kik ang. Mahse pindana nupui dila ri miah lo chu hmuh har ve khawp ang. Va zawng ve ula, a kik te pawh va kik ve ula. Kan thianpa pakhat senior ve deuh tawh pawh thingtlanga ka awmnaah hian BA nia. An khuaah BA an awm si lo a, BA hi chu mi zawng zawng hian duh tur hian a inring a, a va leng thin a. Thingtlang nula ho khan chuti teh chiamin an lo ngaisang si lo. A rawn haw hi chu Pu Mawi, he khaw nula ho hi chu maw hrilh chawp hian an kawm theih chang chang hi rawn ti ve ziah. A zei thlawt lo. A tawpah ka mang ang lutuk a, rim ve tawh suh i duh zawng kawk la ka bei ka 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 rim pui ang che ka ti a. Ka sawi thluk sak ringawt. Fa pathum an nei tawh. Hlawhtlinna thuruk a awm. Hei kan thalai hruaitute, kan kohhran hruaitute pawh hmel duh zawng te pawh dil rawh. A, kan GS hian a sawi lawm. San zawng te, ngo zawng te pawh dil thei vek. Hang deuh duh chuan dil thei tho. DZK a dil la, zawng la kik rawh. Pathian naih phawt rawh tichuan a bak zawng zawng chu tihsak ang che. Awle, a kharnaah chuan i ngaihven ang u, i har ang u. Mutthluk a hun tawh lo. Rawngbawlna hun tha kan nei tlem tawh lutuk. Vawiinah hian kan ramah sualin nasa takin khawvel mawina leh finna hmangin kan thalaite hi bo muak a hi bo mek a. Ram thima rawngbâwl a harsa êm êm tawh a, i har ang u, i muthlu lo vang u. Rawngbâwl tûrin in peng u. Vawiinah hian nang leh kei hian Lal Isua aia chawimawi tlâk hmachhawp tûr thil dang engmah kan nei lo tih hriain amah hi duh ber a nei phawt mai ang. Kha Titanic lawng lian kha maw a accident hmahniah khân Rawngbawltu John Harper-a Baptist pastor te pawh an chuang ve. Thomas Biles-a Roman Catholic father te pawh an awm ve. Rawngbâwl an tum a, Pathian ni zingah te khan sacrament an buatsaih a, eitu a bar pawh an awm lo. Kha khawvel lawng lian nawm chenna lawng kha a tawlh pur pur a. A then an ei a, an in a, an lam a, ruihhlo nen hlim takin an awm lai khan maw Pathian rawngbawltute hah takin rawng an bawl. Amaherawhchu maw Kha December ni 14, April, khami Sunday zanah vur tlang an sut tak hnuah chuan maw vur tlang an su a tui an luh tak hum humah chuan a chhunga chuang te khan mang ang tan ta. Life boat in chhanhimna lawng an lo keng tlem si. Naupang leh pitar zualpui an han thiar kai a, chhanchhuaktu message an thawn a, a rawn thleng thei si lo. A bula lawng lian te pawh kha vur avang khan an che ngam tawh lo ka tih kha. Chutah chuan an lawng an awn bui tawh an pil dawn takah chuan SOS an thawn chhuah inchhanna awm tawh si loah chuan Pathian ngaihsak duh lo, Pathian hnaih duh lo tute an va mang ang tak em. Tah chuan lam tual a ruak tawh a, bar a ruak tawh a. Tah chuanin mi hausa in awmzia an nei thei tawh lo a, rethei leh hausa a in ang khat tawh a. Tah chuan an band master kha an violin tumna an band zing an master chuan he hla lungchhiat thlak tak mai hi rawn tum ta. Ka Lalpa duh tak min awmpui ang che. Khua thim dawn min kalsan suh ang che. Tanpui leh thlamuantu an awm loh leh mi chak thei lo hnenah hian Lalpa awm reng ang che. Pathian ngaihsak duh miah lo leh a lam hawi duh lo tam tak te an awm ve. Khang mite khan New York lam an thlir thei tawh lo va, tuifinriat mawngah an pil dawn a ni tih an hriat chuan maw? Ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tih khan au hla a ni ta. Chutih lai chuan John Harper-a buai em em a, tawngtaiin hun te lo hmang a ni an ti. An hla nunung berah phei chuan he hla hian rawn ham ta a, I lamah min hip rawh aw ka Pathian, Kraws hrehawmpu pawhin ka lo hnai ang. Ka hla sak zawngah chuan i lam hnaih ka dil ang, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian tiin Pathian lam an hawi ta. Tichuan chu lawng ropui tak chu a vawikhat zin chhuahna a tum ram thleng lovin a pil ta ruai ruai mai a ni. Chu lawng a pil atanga kum linah chuan Scotland biakinah tlangval pakhatin testimony sawinah chuan John Harper a rawngbawlna atanga piangthar hnuhnung ber ka ni a rawn inti a. Kha Titanic lawngah khan ka chuang ve a, Pathian ngaihsak lo, Pathian duh lo, mamawh inti lo kha ka ni. Nimahsela kha lawng an keh takah khan thingbung pakhat ka vuan a, thih hlau em em a ka awm lai chuan mi an au luai luai a, ka bulah mi pakhat hi thinglung thingbung vuan chungin a rawn awm a, tlangval chhandam i ni tawh em min rawn ti a, ni lo chhandam ka ni lo ka ti, Isua ringla chhandam i ni ang min rawn ti a. A pil leh ta mai a, ka mang ang em em Isua rin ka duh ti ngaihna ka hre si lo. Chutia mang ang taka ka awm lai chuan chu pa chu a rawn lang leh a, Are you safe? Chhandam i ni tawh em min rawn ti leh a. Ni lo ka tih chuan Isua ring la chhandam i ni awm ang min ti a. Ka maimit chhing a, chu tuifinriat dum kuk mai vawt ruih maiah chuan Lalpa i lamah ka lo hawi e. Kei misual hi min lo lawm ang che tiin ka tawngtai ta. Chumi zawh ve leh chuan chu pa chu a pil ta ruai ruai a, Ka pil mek e, ni lo, ka lo hawng e Lalpa tiin chu pa chu a pil ta riai riai a. Chu mi chu Rev. John Harper-a a lo ni reng mai. A rawngbawlna atanga piangthar hnuhnung ber ka ni tiin chu Pathian mi rawngbawlna chanchin chu a sawi a ni. Vawiinah hian Kan hun hnuhnunga kan hman meknaah hian i lama min hip rawh Lalpa ka Pathian tia thlaphang taka kan auh a ngaih loh nan vawiinah hian Pathian i hnaih ila. Ringlomi tam tak an liam mek a ni tih hriain chhanchhuak turin i har ila, Pathian hnaih turin i inpe thar leh ang u. Lalpan a thu kan zatan mal min sawmsak rawh se.